California Santa Barbara khua hi khonwam le ral muang takania ruk wanga boina neu ti lo chu tual chhum police te point na an nei tam lem lo poi khoina lian tham le tual thana po chorwalin kum khata voi khat thleng ang vela chut ania mipui te po an tha amuang le amai ro chu khoral mu taka chuan July ni kwa sang i pali khan in tha na rap thak tak athleng tlat maya then khata na lom na hi tu te emothi na thlen tu ani thei tlat Susan le Richard Davidson te fapaduat lai Jarred Davidson hi University of California Santa Barbara tragin graduate lim ania tlerol swalpo temlo nu le pa te thuoi takanun mangcho ania sports lam hi atimi vein neka baseball peichu athiam hle nin an soi thin zirnalama po science student ngat nin lekha thiam thei tak ania anu le pa te tan chuan faparang kachak ti lo rual anilo Los Angeles atanga high school azo nuwa San Diego University a college azoma science class andula pakhat Kelly Jones nen in tongin an bo ruak afu chho hlea science lam tuimi an ni ve awangin anin milphian mai thlathum borvel chaw anin ngai zon nuwa anu le paterem ti puinain in khata an cheng duna chutian nu pa anga khosanana na chu an om hle big lo niang chu an chen duna tanga reilo te a Kelly chuan naw apai tamaya Jarred nu le pa te chu an fapain a zirlai te ala zolo wangin an lung ni lo hle Kelly chu atum reng wangarai ani te an ringa an thin ur lea amai ro chu kongdang a om to si lo awangin kum sang ni January tha Jarred le Kelly te chu anin nei ta college zirlai chaw an lani boka rei po anin nei main thu ho te a anin nial ta fo maya an Romeo and Juliet lei thei ta tlat lo amai ro chu anin nei tanga tharuk na fanuduam tak an nei ta hlau maya aminga malia an sa anu pain kar in ngir ngona om neu thin te po zoin area an lim vele ta viau mai naute an nei ta ka wangin Kelly chuan azirna achunzom thei talova Jarred po class kalpa ain hlove trau alo ngai ta part time in zirtir tu na athok ta in lama naute le in chung en kol ringota boy thin Kelly chuan arinain nu din munchu hau tak atita tlat mai an pan chung ko chom nana zirtir tu na athote chu angai theilova azir lai nau pangtenena in besi ke vel tura angai tata angai acha thei ta hlek lo mai a student tela chu tleirol chelo le ti toinal tak te an lo ni ve boxia an nu pa chu anin ti thiam lo ta fo mai zoin an nu pakar khi chu alo zau tiala an fanu male chuan tilim ve viau thin mahse kum khat le thlani anin nei nuwa kum sang ni pakhat march thla khan anin then ta nge a Kelly chu anu le pa Philip le Melinda Jones te chenna St. Louis Obispo lama ain sona anu le pa ten chhun lama malay an lo en kol thei wangin Kelly chu thingpui dor ngakin ain hlo vea Jarred le Kelly te chuan shared custody nein an fanu malay chunga chuan chanvo le mo phurna in zat chi nei turin court in thu arema amai ro chu an omna ten hlatham dewa wangin Jarred chuan a fanu chu atlo khat hle van nei thak takin Jarred chu University thale lar University of California Santa Barbara a ain ziak tling ve hlau maya chemistry doctorate degree nei atum na kong sial tu poimo tak ania wangin aphur le afanu malay te chen na hnailam Goleta-a venga in alua research nei pain zirti tu na athok pa boka heart attack damdoi mu chhuat tuma malak na po atel ve nge a in dai lo ve khopang anin thentirlaya an fanu malay in chu korta anin khin boruak vel khan Jarred chu a sopre thei hlea a hrisel na point a tuar na saman le chutia University of California admission na muta ka chuan a hlim ta hlea ama hun po a eng ta viau mai amai ro chu
July ni kwa sang ni palia engkim alawin thak dang lam tavek mai zana lekha te chiarin jareta chu ina a oma dar som pakhat vela akong ka merik chu aron riral rala in leng tuemo anei don ani ringin kongka avahonga mishing mu tu reng an lo hau lo doorbell ron metu chu muin be sein a in luhna kailon lam chu apan pheya thilpek niom tak pangpar aloin hung ran mai chutia phur zeta pangpar lam apan pheilai chuan ra le lam mun thim lai atangin mi tu ti hriat lovin Jarred Davidson chu aoma tak aron kapa alet ngal top mai Chenom kovin ten silai puak ri an hriat vele endik turin an tlan khawm ngala Jarred alo letereng an mu chuan rang takin damdawiin an panpui ngala amai ro chu kong laka aliam chu tuar lovin athita ani Police ten Goleta-a venga Jarred chen na in an vathlen chuan tual thatu chet na nu mate chu uluk takin anan zir chiang ta ngala a in luhna stepa chuan a present don ninge yarin in chung chei moina tan an man thin pangpar Persian violet an ti chu alo oma uluk taka anan en chuan chu pangpar bora chuan kart alowin zepran maya sipeling diklo nuain zirtir tupa Jarred tan ti alowin ziaka Police te chuan thil thlendan chu an han zel din ngala tol thatu chuan Jarred kong khar chu kikin rala tanga silai ka rem chana lai ber kailawna chuan pangpar chu ada pangpar la tura Jarred aron chhuarwalin abiruk na tang chuan alo kapta ani an ringa ataksa chuan silai ka na nu ma pakhat chia a oma abul velah ka thelna nu ma engma mu ani boxilo wangin akap tu chu athiam ve tok hle niin an ringa mi that tura an roi thin hitman kut nu te po a ang hle investigator de chuan Jarred hliam mu masatu a thenoma mi te ho chu thu anan zot fiata papakhat chuan chulai vela chuan mei chiale mi pa kordum vekha a mu thu le kar rong dum khalin chak taka kong puilama atlan thu alo soya a motor chu mutu an lo om ve nuala mahse zanlai thil thleng ani boka tu main car number le a model chu chiang takin an soi thei tlat lo pangpar ka da thuin ziak chu tual that tu hnut chia ani nge ring mahse han chui zui vak ngaina an sheme ulova DNA expert te zir chena tan laboratory lama an thon taringot maya investigator de chuan rin hlel tur dap kwalin thil thleng thei sang te anan ngai tu ngala zirlai meichia tuemo chu Jarred subject a fail wangin a pass theinan an sar chu engtin tinemo a thlem velanga Jarred na narawanga thinrim chuan a bial pa hna an zirtir tu pa chuan a khwai khemangin a soyanga a bial pa chuan Jarred chu a that tamayem niang ilo chui tan donang miang kan kal thui main like kha han pele lokila he channel hi irola subscribe lo ni chuan khongain minan subscribe sak vela notification ka yon pay chuan video thar lo chua piangin I first zia thei don ani Jarred kailawna pangpar bor an mu chu zirlai nau pangin a zirtir tu hnena thilpek a hlan na ni om taka alana wangin a thona lama a student te ho chu an han kom kwaldan dana zirlai te zinga chuan Jarred ngei tu le tha hial po shelo khopa hotu an om an she thei tlat lo a thopui te point Jarred chu zirtir tu thatak ani thule zirlai te point an ngai na thu te an lo soi ve boka a thona lam chu fihli mangai ani titi tatlat mai investigator de chuan card a thuin ziak chu luk takin anan zir chiang thalea Jarred chu college zirtir tu ania wangin professor tia ko ania card a ziak tu in teacher ti thumal amana wangin zirlai thil ti niin an she thei tatlat lo tual thatu chuan nu chui tu te chhuak chok buaya an nu chui na ti ching chivet kwalnan zirlai nau pangthil ti niom takalan tira tum niin an ring het tabur mai ti chuan investigator de chuan rin hlel tur dang anan dap kwal le ta chara tual thana thlen hian an kopui te hi rin hlel masak berle thu zofia masak pol an ni thina Jarred nu pui lui Kelly Jones po chu investigator de chuan kom chian thain an hria police station a an kota
apasal hlui jarret a thi thu an hril hmain July ni kwa poi khoina thlen zana a omna te an han zot kwal vel phota keli chuan a bial panen ina anom thu a soya a cell phone record te an an endik ngala zan khwain a chena ina awmani ti a hria theya tin zan reilam jarret a tha ani lai vela a thian pakhat nen an in biak na record a om bok ti chuan investigator de chuan a pasal hlui jarret a chu tha ani thu an han hrilta an rin lo tak main mak alo ti ozong lo maya poi ti mel po apushan lo investigator de chuan ifanua pa athia poi ti na inei mia lo em ni tia anan zo chuan amit tuite chu an ti tlale nu noa arin hlel om tatel tel mai amai ro chu rin hlela wanga in man ngot thei ani silova fin fiana thazok nei tumin an han chui chole ta police record lui an haya an be selo lutuk thil mak an mu chhuak tatlat mai jarret chu athi malokin anupui keli chuan an fanu malay khwai khema apua alaka thu buai alo thelu ti an mu chhuaka university zirlai minun tluang le thatak angami ten an mu jarret chu ama fanu nge yalo khwai khem thin ani ngat chuan an case chui lai chuan om ze shandai anei thei tlat investigator de chuan Jarred anu Jarred Davidson chu kelin afapa apuna chungchang chu an han zot fia Jarred ni chuan anin than hlima tangin kelin an fanu maliai chu a hau chunga Jarred a mu po arem tilo fova an buai rukna arei to hlenin alo soya court in joint custody tura thu apek nuwa po keli chuan chuan lam sang siamin mu alo rem tilo phonin investigator de chu alo shila keli chuan afanu chu ama chawa enkol adua thunei na po pumbil 5 ka enga ma Jarred chu in rol velo turin adu anibera amai ro chu courtin in enkol chhok tura thu pek a chua miaw awangin adu thu samang chuan thil akal ta silova atingai na lovin apasal chu anfanu khwai khemchinga apu taringot mainin Jarred anu chuan investigator ten hena chuan alo soya han oilo sakngot don se thil ni thei ve tak ania oi sak don se mole an pasalanu te in kar boruak atomen jari thei zia she chiang tu te vek an ni sia Jarred anu thu sei mang chuan thutluk na siam ngot chi alanilo ti chuan ngaidan nei sa run lovin chu khwai khem case chungchang chu an han chui chiang ta zela keli complaint thelu chu bozuin Jarred chu thu zofia turin police station lama ko ania lie detector test mangin dot a soilo te po an endik veka alo pass zo lo ani ti an mu chhuak tatlat mai amai ro chu rilrulam zirmi mithiam then khate chuan hei hi a chan soi fein Jarred chu ifanu vun le ivun a in sitoem ti zona atang che in aril ru a buaya a hlau thon lu tuka wangin a che buai chhota nia an ngai hei hi apa Jarred Davidson-a ngaidan po alo ni ve chia police mail bum ro tak ten an hual thup chunga lie detector test nei chu hlau thon na nen tum lo dewa chana ol ti a hria a fapa chu private polygraph test anei tir lea rilru hadam takazona te an chan nuwa chuan apas chiang tabal maya afanu khoi kheman puna po chu an lo hli sak ngal ani ti police record bua chuan alo chuang wang mai ti chuan an nu pa chungchang chu an an zir chiang zela kelin apasal hlui dota apu nuwa thil thlendan te po chu an hre chhuak ta zel mai khoi khema puna laka thiama chan nuwa po chuan keli chuan an fanu chu mutir ala phalta chuang lova Jarred beidong chu court lama azual kota dan naranin fate in chuna chungchanga court thutluk na renga nu zokin thiam an changtlang puya amai ro chu anni ke sai chuan an fanu chunga an chanvo nei zat chu ain zat chia jachin alo then to wangin keli thil ti dan chu adik lawani ti nem nge ania judge chuan karni nuwa dan thar asiam tur thu sain lo ngai chang turin keli chu alo shil bokani ti te anan shele ta zela afanu chan theidin muna adina wangin keli chu amang ang hle donani ti hairual ani talo keli chu tual that tu lo ni don ta se achan mo putur aom tatlat mai
afanu chan a hlau lutuk na lama a pasal hlui chu a that tamayam niang zona poimo tak alo om le ta chutia mathara lak na tur om lai tak chuan detective zinga pakhatin thil poimo tak a mu chhuak hlau mai a chung te nen an bazar na mun dor pakhata jarada kailawna pangpar Persian violet ang chia amu thu a tho puite aron hriat tira investigator de chu rang takin chu pangpar an mu na mun dora chuan an wathleng phei ngala Persian violet pangpar pota in khoi loin rem thap chu an va muta chuta asir lamdewa pakhat len na om vel loin rem thol deuh bik hi an mua jarda pangpar don kha chu dorami ngei chu ani mel ta khop mai doran manager chuan CCTV record te an entira tual thana thlenjana chuan mi pakhat korlum lian tak hain chu pangpar chu alo lei ngei ti an mu chhuak ta van duai thak takin lukhum mathlok akhuma wangin a mel chu an mu chiang thei tlat lova amai ro chu rin hlel na mita an en tlat to wangin jarata nu le pa de chuan CCTV record lang chu an fapa jarata nu pui hlui keli ngei niin an hria investigator te poin rin hlel tur dang shabik hek lo le keli en thlak na chu ngor takin an thok chanta an nu chui lai chu mor an bok thei trep niin anin hria an phur to hle jarada thia tanga thlanga aral meu chuan laboratory lama tangin DNA test result po alo chhuak veta mahse investigator te base ang anita hau lo keli DNA anitlat lo mai chuta forensic mithiam te chuan DNA nei tu chu keli chung telama meichia tuemo ani thei thu anan soizuya amak tatel tel mai ti chuan chutia keli te chung komem bar zinga mi chui chian angai ta ka chuan investigator te chuan anu le pa chu thu zofia masak phot thain an hria an chen na ina an vapanta keli nu le pa Philip le Melinda Jones te chu keli fanu mali en kol tu bernin an tunu chu an duat hlea pu Philip chu wantlang zinga za kai phave chin nin an nu pa chu khawtlang thil tina velah po anin hmang hlea tin Christian thatak an ni boka wangin investigator te tan chuan hanrin hlel vak na chantur aom lem lo dan pa ngain tual thana thlenjana an omna te anan zot vea Philipa chuan zanria an ei nu zandariat borvela an nu pa chu Grover Beach an te hoi vel mai niin investigator te hena chuan alo soya July borvela chuan thilrin hlel om engma an mu lo thu le an ni nu pa po chu mutu an om le om lo an hriat bik lo thu an soi boka investigator te chuan pe hel kwal ve lovin jareta an thale thalo an zot thuta Philipa chuan chu zona an dong tamai chu mak ati hle ni ti hairol anilo mi tu ma ati nat ngai lo thu le motor accident awangin aban dinglam chu hun rei tak aman thei to lo thu asoya ban mang tha thei lo le mani po che hlei thei lo ani dan han en chuan investigator te po chuan rifle mi han kap thei chi niin an shelova zona dang po an zot zui du talem lo amai ro chu DNA test result in keli chung khat nai vai tak ati miau awangin investigator de chuan keli le anu le pa en thak na chu an chun zom zela khat chu Philipa le Melinda te chu dor pakhata lutin wine a case in an leya mak tak main Philipa chuan wine case rit tak chu dor chunga tang chuan olsam takin aron choi lu mai investigator te na ban zeng anga ain soi chu alo ni hau lova zuum enge mozat po a choi thei chuan rifle chu akap thei don ti a chiang ta hle ti chuan DNA test nei thain an hria Philipa le Melinda te DNA chu an han lavele ta tin tual thana thlenjana Grover Beach an kal thu an soipo chu chui chian deuh thain an hria tun laya kan mobile phone a kwal thei hian kan kalna mun zong chhuilet ati ol sam to ema Philipa te cell phone record po chu an han enta zandariat le chan vevela Goleta-a venga jareta ina tanga mail chan vevel leka hla atangin phone chu an mang nge ani ti an chui chhuak ta a chiang takwar mai amai ro chu
ala chiang chuang lo tual thana man ruwa ber mu chua ala nilova Jarred na silai chu zon mu ala ngai cheu ti chuan investigator te chuan rifle zon na chu anan thok ta ngala search warrant nen Philippine chu anan dapta mahse base angin thil akal zung thei ta chuang lo an chenai na chuan eng silai ma an mu lo mai baka an mirin hlelte nu pa chuan silai kol phalna license tak ngial po an lo nei hau lo veng chung mi te chuan an veng pa fel le nu fel in khawm pe boxi te in police in an dap ti an hria chuan mak an ti hlea chu ti rual chuan mak ti ve lem lo pa pakhat hne na tangin investigator ten an nu chui na ta na thil tangkai lutuk an hreta hlau mai an thenom pa chuan Philippine Mexico lama tanga silai laklu sak tura angen thule chu ta tanga silai laklu chu thil thei lo tluk ania wangin alo ngai sak pui lo thu investigator te chu alo shila thil chu a om ang chho ta zel mai fin fiana an nei chun Persian violet pangpar chungun zokin anan chui lea CCTV record pangpar leitu chu hre chuak thei lo mahse pangpara card chu eng company siam nge ti hriat tumin card siam tu company somthum chuang anan bekwala Philip te khothen om loka veng pakhata chu tiang card ang chia chu an zuar thin ti an hre thei ta investigator chu ka zorna dor lama chuan an vakal ngala a dor ngak tu hne na thalak sang an phora mel hret nei le nei lo te chung thalaka mi te zinga chuan a mu nu anom le om lo anan zota ka dor ngak tu chuan keli le milindai thalak chu a kok ta chat mai Jarred thina chuan anu pui hlui keli te chung kwa chuan in nam hnoina an nei ngei rinna alian le zual ta lea amai ro chu fin fiana thaber tur tual thana man ruwa chu mu chua alani miau lo awangin thutlukna ala siam thei chuang lo ti chuan le DNA test result alo chhuaka Jarred varanda pangpar da tu chu kelinu Melinda Jones nge yani ti achiang ta an lorin hlel lok chu nem ngein aum ta ti chuan Jarred Davidson-a thia tanga tharuk aliam nuwa Philip Jones le Melinda Jones te chu police ten an manta anu le pa man an ni tanga thali nuwa Kelly Jones po chu man ani vele ta ani until chui le mu chua te tangin prosecutor te chuan Philip Jones te chung kwain Jarred Davidson an tha dan ni theo ma an rin chu jury te hne na heti hian an soya khatia kelin an fanu maliai khwai khema apu na lakatanga Jarred-a film nuwa afanu ala hawtlat tum khan Jarred lungoi lo korta atlana kort chuan an nu pachung thu chungai tua thatle turin ruwa manna asiama thunei tu te ma anin khin le vai chuan an fanu chu achan ngei don ni in alanga keli chu amang ang hle afanu om sakthin tu anu le pa Philip le Melinda Jones te na chuan ruwa manna siam pui turin angen ta chung maya anni po chuan maliai chan chu an lo hlau ve thosia ti chuan rem an han ruat ta Philip le Melinda te chu Santa Barbara lampanin an kalwang wanga keli chuan na tanga chol lain in lama afanu malei alo ompuya Melinda chuan mi an hriat lo na turin korlum lian tak aha lukhum mathlok a khum boka dor pakhata lutin Persian violet pangpar chu avaleya ka dana turin apot leya chuan ka che bena ta na an man thin pin pakhat avit luta chuta tak chuan a DNA anut chiata ani Goleta lampanin anin khal chhuak ngala Jarred chen na mun an vathlen chuan Philip chu nimbuk phen athim laya abirua a rifle in kaw sa ringin alo changa Melinda chuan pangpar chu stepa dain doorbell a meta man mo takin atlan chezui ngala Jarred chuan kongka chuaron honga tuma amu mai lo awangin kailon lama te chuan an dak pheya chuta tak chuan Philip chuan sapel tuin rala tanga an sachan an lo kap ang mai hian amak pahlui Jarred Davidson chu akap ta ani paber Philip Jones chu December ni sompali sangni paruka korta ain lana Jarred chu atha nge yani ti apom thapa
kor thutluk na anep thei deuh be sein a medical lekha a chuap cancer anei thu in zian anen rorel na machon rap mahse damchung lungin tang tura achung thu rel ania tin phalna nei lova silai a mana wangin kumsom ni pangadang tang turati ani boka parola chua phalsak ani don lo ani Kelly Jones po chu January ni ruksang ni pasaria achung thu ngai tua ani velah investigator den thu an zofia laya dot asoya wangin athiam lo hul hual ani ti ain pom thlapa amai ro chu anule pa te tual thana chung changa ero chuan in nam hnoi na eng ma anei lo nia in soin a shem na chu ti nep sak turin thu nei tu te chu angena ti chuan kumli chung tang tura achung thu rel sak ani velah nu bermelindai po chuan lam tur thatak aron nei vele tlat mai February ni somni palia rorel nama chonin amnesia neya wangin thil thleng engma asia tolo thu asoitlat maya awakil chuan rilru lama chian lona aneya wangin melindai shemna chu tinep sakturin kota dilna athlena amairo chu court chuan adilna chu alo nol saka damchung lungin tang turin achung thu anrel sak vele ta ani May ni sombakwa sang ni pasaria Philip Jones chu atana mun vakavil tanina chuan achuap kansar chu athi pui tange ngeya atang rei lo khop mai Kelly chuan afanu hum him adu luata anu le pate achana afanu po chu mu chu soilo abiak po phalsak anilo Malay chu jaretanu le pa Suzanne le Richard Davidson tikuta hlan ania apile puten anen kol chodon ta ani court chuan Kelly chu nu ani na nga afanu chunga chan vole mo phurna anei zong te chu alak sak veka ashing tu nu ani na thlenga hli sak ani bok atoi zongin Kelly chu Malay nu ani na abota ani